In Zovain Chibay Levek Ule. Untumachon American supernatural horror movie. Kumsang nila sompakua anti chua. Davizil kan recap dona. Kantan main kongain like le comment le. Subscribe kamin lo ngay po mo sakram donya. Juda sako vuan tu ta chon in kumsang chuang an lo man to veng tu. Mizo tong chon mithilumen tu tila afia berome. Vigilante chu tun thlangin an nakal pui chun zom renga. Juda chung kwa mi thi anom reng rengin. Veng tu somar dia an kau ta chuan ruang chu vui ani ma chu an veng thin ani. Somar chon an sako thil chu chamin mi thi chuan in thlamwan na anei ma le. Tharau sual mu theiloin an ti boilo na na cham thin ani. Atlang pui thuin helumen tu hi an chung ko zinga mi ani lo chuan. An thian nai takan ni thina. Ma se thian nai amo. Chung khat leina chu tiang ti turan nom lo chuan veng tu somar te chu poisa choin roi thin ani. Ram hnuai lo langin papakhat na ji uniform dum ha chuan a mel mu thailo rol thar su ti luina mangin nuwalai pakhat chu ka phlum turin atia. An hnunglama ve thung chuan hlim thlamak deuh ron langin an lam aron pan chat mai ni. Yakov ronen aron langin bathroom dar hlang ma dingin damdoi eya. Damdoi eina chan chu ahun kal to a thil rap thlak deuh aton to wangin. Chu a thil ton chuan aril ru thlenga a ngong thina wangin aril ru ti sang khainan damdoi chu ei thina ni. Damdoi ei zo nuwa bathroom atanga chuakin pinan chunga chuan mieng wazat an lo thu khoma. Heng mi ta hian meeting nein an orthodox Jewish chung kwa chu chua sana. Tunlai mila khosak tumin ma an la mekani. Ani hau hian in Paul ang reng dinin thei top chuin man la. Lena, an Paul throi tu pa chuan Ronena chu an na interview chung chang le na chu a mu le mu lo te zota. Ronena chuan an na dil chu a mu lo thua changin. Lena chuan ani chuan ing tin nge in lo mani pek ang ti na lo zot let vele a. Chu tak chu Ronena boina chu ani reng ani. Ma se midang lo ve ta chuan an no thlamon liam hloma. Ronena chu tuk vera dakin pona akazan red sulemading a mu chuan tlemin asam ve dawa. An hodon chuan sarai chuan Ronena chu len chu puya somin a phone number a save sakmol mol ta. Sarai kal nuwa chuan lena chuan Ronena dan chu adik lo ti hrein a local le to em tina zota. Chu mi nuwa lena chu kong puya chuk thlavein. Suleman hena chuan a Paul pui ta chunga boina siam lo tura hrilin. Boina siam ni chuan police a phone le tur thuin a voni. Sulema chuan Ronena biak adu wanga local ani thua changin. Lena po chu kalson ve maya. Sulema chuan Ronena chu na tho tur anei thu hrilin. Thok turin a som ta. Ronena chuan a som na chu lo narin. Jewish community a chu san to thuin a lo changa. Ma se Sulema chuan somaroya. Atlan bo wang le hetiang lama ton hriat alo nei to wangin Ronena chu amamo thu le. Dollar zahni a hlo tur thu a hrin le a. Ronena chuan poisa amamo ema wangin a som na chu pom sakin. Dollar zali hlo turin anin befeltani. Mithi chu tunge ni azo chuan. Sulema chuan mithi chu an community member Robin Litvaka. An chung ko zinga Holocaust atam chuak pom chunani thuina changa. Litvaka chu America local nuwa nupui nei le in fate pon neya. Mase a fate chu mundanga omin. Anupui la chuan Alzheimer ane wangin lumen na chu athok theilo ni. Sulema chuan soi chun zom lein. Somar tura an roi chuan a hlo wangin atlan bo sana. Chu wangin Ronena nen chuan dar kar nga chung mithi chuan veng dona ni. Pulit vaka te inan thlen chuan pilit vaki chuan Ronena a mu chuan. Somarata na tlak lo tin ho turin atia. Chu mi nuwa muturin a kal santani. Mase pilit vaki mutura a kal nuwa Sulema chuan. Ronena chu ruang ompui turin an hut siya. Ruang chu thut khom na pindana zalnin puanin an khu top maya. Ronena chu ruang omna bula chuan thuin. A phone mi hlate chu ngai thlamai maya. A hnu dewa in chunga tanga bang in khong ri a hriat awangin. A hlangai thlak lai chu ti topin tong traina chu a chiar ta. Ruang chu chete ushut angin a mua. Mase amit vai mai ni ringin angai poi motion lawa. Chu mi hnuwa a hnunglama thom ri hriain. Hlim thlang deuh chokal makal hi a mua. Pilit vaki moti in a kawa. Mase chana a mu lo wangin. A phone flash light chu ti engin chaukalam chu chuna. Mase tuma mu tu reng an om lo ni.
thu that le nu chuan chuat laia lit vak chung ko thalak lo lat reng chu muwa thalak chu la in anen chian nak chuan an nuwa thladum lian deuh hi alo run maya mak ati hle ni anu dewa ronena chu mutluin amomanga chuan anaw nen kongpuya ti mol pain an local duna an ma chuan patling pathum lo omin chumi ta chuan ronena chu kongpuya namthluin anaw chu tongkam ngayom takin an sei buai zuya chuta amomanga ta chu har chuak thutin message dona wangin aip te atanga lak chu atum chu akut chu ai khir ang dewa omin na tin achel hlei theilok lawa message chu sarai lo thon nin an pani chon message in thon tonin anin beluama message anin thon ton lai chuan in chung lama tangin thom a hrele thrina masea ngai vendu lem lo ni chumi nuwa athut na bula khon war chu aron phejok jok maya chu po chu engte he huwa angai du lama mase anu loka pindan chunga lai ta chu aron phet zok hlom tak a chuan ronena thinrim chuan khon war pakhat chu siam thata tum ta mase bulb chu puakin in chung chu athim ta thuap mai ni a phone a chu number shet lo tangin video dongin video ain chuan amu hi lai lo langin pilit vaki chuan asama lo chul saka anu rei lo te video chu a phone atangin a bole ta dei mai ni angai na shelwa adin reng lai chuan thok le khata thom hriain thom omna lam ain nak chuan ke lo langin ke chuan ke zung pui chu ti tlak tumin chuat lai a chuan a lo khir ngar maya ronenan light anon chiatia ke chu phezawin a bole tangal dei mai ni ronena chuan aril rumoi wangin thil amusul le to anga ngain a doctor chu phone atuma mase voicemail in lo changin doctor nena chuan athil mu thu le thoma hria thu te chu hrilin aman vele ron phone turina chata tuin tura kal chuan in chung lama thom a hriat le wangin tui chu in lok lo chuan thom chu ngai venta a thoma re ta ka chuan tui chu inin a tuin chu lo dum vek maya chuta ashoka no tu omanga hriata wangin aka chu komin aka tang chuan sam engemaw zata phor chuak tamaya rangzetin sam chu chuat laia paithlain sam ain ranglai chuan pilit vakiron lang thutin mangchiani lo tin aron hrila athil mu te kha hun kal tol thil thleng nin mase ama chunga thil thlengaro ani lo thu soya pilit vaki chuan engti turin nge helai hmuna hin a local tia zo chuan ronana chuan somar ani thule apasal ruang chu venghim tura local ani thuina chang ta ni pilit vaki chuan tu la katangin nge tia zot let lein afate a hriat lo te zot le a pilit vaki vek chan soi chun som lein afate chu a hla theyang berakal bo tura ati thu te hrilin mi te chuan afate chu an ma ni du thu reng wa kalbo anga an ngaya mase ke man ka kalbo tir hrilin elai munino pang omna chi ani lo thu le ramngo bang karang deuh nin kal to te chu tu ma an kir le ngai to lo thu te hrilani tuna athil mu te ang khan apasal chu hun kal tol thil thleng a hriat rangna ta chuan nasa taka ati boi thin thu te soitel bokani chuta chuat lai dar hlang ke them tla chu charin a hum tawak maya akuta tang chuan ti sen lo chuakin ronana chuan puituma mase apui main pilit vaki chu pindana tang chuan alo chuak man to ni ronana chuan tong ria hriata wangin alo chhuna lam panina kal le ta o chu in nuai tang lo chuak nin azuk thlentlak chuan video lo in chuin video a chuan pulit vakan thil alo soimol maya anunga pilit vaki alo thu ve bokani video a chuan pulit vaka chuan thlarau sual tak majikin ati boi thin thu le chu thlarau sual chuan buchen wala aum lai tang to azui to thu te soin miril ruke chia an hun kal tol thil thleng thai ngil theilowa asal be thin thu soya he majiki aron lan masak berzana ti hlum angai thu te soin khofing cha ma nge ti hlum ani lo chuan athi huna heram huai hian midang ayo tu turman turin azon tur thu te soya pulit vakan thil asoimol mol lai chuan anunga thu pilit vaki chuan thil soitum ni om fashanin a hmui lo phun ve mel renga enge soiti hriat tuma ronena akal nei chuan pilit vaki chuan inunga om tin aron phun chuak ta ni chu thu ronena na hriat chuan a hlau tak zat maya anung lam an le hoi chuan anunga chuan majik chu aron lang tamaya man mo zatin ronena chuan chu pin dan chu chu sanin akia hliama tor phata chuta phone call dongin doctor call back chalo nia
ronen a chuan doctor hena chuan a thil hmuh thin thu le thawm a hriat thu te hrila doctor chuan tunge a hmuh ti zo chuan ronen a chuan a hriat lo thu changin mase helai hmuna cheng tanu pa chu ramhuai magic an ti chuan an rilu zong zong a lo kha thu te hrila doctor chuan ramhuai chu a hmuh vele velo a zo chuan ronen a chuan thla a hmuh thuina changa doctor chuan anaw chunga thil thlengte awang khan chu tiang thil chu a hmuh thu hrilin in hlona le post traumatic wanga nei lo thu hrila doctor chan ronen a chu mai mi ching tura hrilin atla hmuh chu a pian hmang soi turin a tia mase ronen a chuan a thil hmuh pian hmang chu a soi fia thiam chi lo wangin doctor vek chuan alu hnung lama awmem tina zot nea ruang che anga a hmuh wangin ronen a chu ruang omnalma en chiang turin a kal hnaya an chian main a phone chu lo rilein doctor call back sa tak zok lo ni in message a hmuh chau thu le aron phone let harawangin thu pha te aron soi talom mai ni chu thu a hreja chu ronan an chu hlo nei na khat ngala ama ron be masa tu a chan le chuan anaw lo tongin engwang nge min thi tir tin aron chua chal to maya phone a chuan thom ring tak lo chuakin phone chu a thi tamak mai ni in chunga tanga thom a hreta wangin pilit vaki chu out of vak maya mase ahnunga tangin pilit vaki chuan thingpui aduem tia aron zo chuan a phuchiang kharamai ni pilit vaki chuan helai hmuna tang hen a chhuah tir lawang che te na hrila athu soi om zia chu hrathiam lovin ronen a chuan tuin momin chhuah tir lawang te na zot leta pilit vaki chuan magikin tia changin zo te in sasu a chei kolangin magikin a chei kol thu hrilin a chunga na thlen tir adu thu te hrila chu changala ni lo thilmak le rap thlak pui a hmuh tir tur thu te a hriltel bokane helai hmuna tang hian tlan chu tumma sela magic chun aron hruai ker le zel tur thu hril le a ronen a chuan in chu tuna kan chu san watanga ya tia mase pilit vaki chuan an autu lama pilit vaki rilru a min theitak silawa chuan sulema ka vakawanga kan panin hruai tur chen kan lo kir leng tia hrilin a chuak ta ina tanga a chu an hu rei lo te a ke su tina a ke ru ta chu tliakin leya chuan a bok wak ta tranpui tu tur au atum point atong re tu man an hret hei lo ni leya chuan bok wakin hmalam pan na tum ta mase chu po chu thei chuang lo ni chuta magic nge me chu ron lanin ronen a chuan a hlau khermaya hlau le hretak chungin in lampan chuan a kir le tange nge ya in chunga lu tur chu a hu phur tak zatani theilo stepa a chholai chuan kong kabula magic chulo min a muthut chu ronen chu a hnung lama chuan a tol dorin stepa chuan lu vochorin a luma hunkal toron langin ronen naw chu motorin asud wanga thi lo neya khatia ronen le anaw ti mol pa an kalnaya an ma ni lo ti boy tu te laka tangin anaw chu atlan chiat na lama motor lo tlan chu na chil hlum ta ne chuta chin chu anaw thina wang chuan in thiam lo rengin a hun chu a mang hi lo neya aron harle mo chuan in chunga lo om toin anaw nun na a chan theilo wangin a trap chuak khom hom maya a hoi chu chuan pulit vaka ruang chu alo om to lo ti hmuwa anu sarai chu vede kola be in he ina hian tharau sual a chen ve thu hrila chu tharau sual chuan pulit vaka ai chiat vek thu le tuna ama athuan vele thu te hrilani sarai chuan in chunga kal tura ti in beiletin engma om zia nei lo thu te hrila sarai thu soi ronen an a hriat chuan mak ati hleni chuta sarai chuan inaw thi turi murenga mase tanpui turin engtin mai ti lo tin ronen a chu demna oka ti hriat takin atia sarai ain ranglai chuan anung lama tangin sarai chu magic chuan ala bauta dei mai ne sumi nuwa pulit vaka ruang chu an zalna chuan lo om lein a ruang chu aron thu chuak hlol maya amit zona chuan thisen kain anaw o nge mai chuan engwang nge min thi tir aron ti tamaya ronen chu ruang bula chuan kal nain adoi jab luat wang le a hlo luat wangin a chan ngam lo thu hrilin anaw hne a chuan ngai dam adil mol mai ni anaw ni a hriat ruang chu pomina ku vong maya mase a hnu rei lo te a ruang chu bawin puan hlang ronga ta lo kwa angai na a hrelo hleni chumi hnuwa chuan pilit vaki bula kalin pilit vaki chuan thil engemoni lo pe in nakina ta na tangkai mai theini tia pilit vaki chuan a hun kal to te lo hrilin kumsanga zakole sompa ko kuma apuin kefa anu le apa rong taka ati hlumlai a mu thu soin
an thenom ten apu chu arukin mundanga an chhuak pui thu te hrilin nitin talis judami paten tong traina an mantrin sol batin savun bom te filin aken thin thu hrila ronena chuan te filin chu abana tron betin te filin chu bom te ro te adum nein savuna tuam vekan nia chu bom chunga chuan lekha zial omin tora pathian thu changa in se kani chumi ati zo nuwa bati la in magic nen anin muna khan kir lein amang thoin magic chuan akuta bati lo keng vea bati chu keng hnai zelin magic omna lam apan zela chuta magic omna wa thlen chuan magic chuan a hmel dik tak lo lan tirin a hmel wa mu chu tu dang nelawin ama hmel wa muwa ama hmel mu chun rona chu atira chuna hlau dewa mase a huai sena som khomin a hmel ang takalang chu bati mang chuan halin pulit waka ruang chu aron tong ta bulbul maya soifia thiam lo ang chi hen aron phun bulbul mani pulit waka ruang phude ui aum reng lai chuan ronena chu a ruang bula chuan thuin tong trai na bu chu chiara khun kal toron lang lein atira rol thar mela mu theilo khalo lang lein kharol thar kha lit waka lo neya nuwalai aka hluma wang khan lit waka chuan in thiam lo na sa tak nain chu chuanin anuna ram huai chu akolu ta hi lo nia ronena chuan tong traina a chiar pa chuan magic chu lit waka ruang chu san tura hrilin magic po chuan lit waka ruang chu a chu san ve ta nge ni atuk zinga chuan lit waka ruang hlom turin mi lokalin a ruang chu an ron la ronena point adam doi ai thin chu ei to lavin anun ti boy thin tu chu nein alom ve ta ni sulema chuan ronena chu zing tong train khomatel turin a soma mase ronena chuna somna chu hnolin nidanga le tina chang thunga chu ina chosan lai chuan hlim thladum zat hian ronena chu suin akalna pianga chuan azui ve zel don ani mel